Mihuaisen Lianvawra Bung lina ka bunga honu chuan Lianvawra chuan choya siam hal mola chutia ngoi renga choya siam lai chuan apa sang lo ma chuan mama hei tlangwal chuak te ni to a tun lai ai kom thin ka bunga le kap tha hi kan khopa sal tha tlom ngoi na nga takan nia khoi emo in la kal dunin in lain zui fo do na chung huna te chuan an thu ngai chang in zom fo do nia Mihuaisen te hi chu an thlamon thlak em renga nang po ka ngai to lo chin ka thla hamuang hlia ni ai upa te za thiam hi a thanga ya nia ti in Lianvawra thian kom te chu tha ati thu chu ama zir tir pa in a soya choi te a siam pe hnu chuan an pa fa chuan an kil dun ta tuk thuan te anei zo hnu chuan Lianvawra chu ka bunga nen han tum lok tawngin ram chuak turin hain siam mola ain siam zo chuan so tlem bokin kot chua lam apan ta kot chua thlen chuan ka bunga chu vaibel pakhulat lat pa in alo thuran to eu ka pa chu iwa ma bik ve pasal tha nge kan ma khal zo lo che zo ani hi ti in abengal bora mai china ka thleng ve deuh chi ani Lianvawra kan kal ngal mai don em ni ti in alo phave mol boka kot chua tang chuan an tum ram mual sen chu an pan zui ngala an chak thaboka mual sen chu an thleng thuaya mual sena hian sain an tlan du em mai si a oma chumi si tlan rem chui zui tumakal an ni kar lawa si po chu an thlenga an han thu ha chola Lianvawra te chuan han ram ria lai chan chin te chu an soi du na an ha te adam hnu chuan Sulhnu chu an han en kwal wata Sulhnu chu atam em maya lotlin ngei po anin bei sei hle ani Sulhnu chi sang zinga chuan sazuk niak po an mutela an hlim dun hle a Sulhnu chu in then lawa chui dun han tia wang chuan an kal dun ta zela pang kholal ai hnu na chuan chanchin thalo tak mi khual nena changa adona wangin chhun pachanga chuan a khon bol te a ko khom hal zunga chuat dunga chuan ril ruha mel takin a veiton sek maya a khon bol te chu an lo chuang kai chak hloma a khon bol te an lo thlen kim ta ka chuan lalpa chuan thut mun teremin a khon bol te bula chuan a thu hriat chu tiang hian a han soya heile tuna man mo taka ka hmu du chan cheu chu nichin mai khan kan thenom hun pui khuwa te chuan lam kal tirin ka hnena an tlangwal pahnih te kan puina bei sein han lo kala an khuwa chuan harasatna tun ma po kan hriat ngai lo an lalpa lian khu ma chu natna khiat takin a tlak buak meka azan dai leng chu huain a thla man hlau mai ani oma mu mal po nei lovin zan ruk lai khum betin a om to ni chu an khuwa hi kan hriat thewangin Mihuaisen pasal tha an nei lo na rei to em maya chuan le manga ta to kan thla tu te nena ai hna lo pha dun thin an nia tun thlengin kanin po em maya an khon bol te le lal nu pui thangi ta chu an manga angin hei unaw te ti in kan puina bei sein min ron pana tin nge ni don le in ngai dan hi ka hredu ni tina khon bol te chu an rona a thu le hla lak na ber upa chinga chuan lalpa chu tia kan then om unaw ten har satna han to kania kan puina han bei sei ni chuan lo tran pui chu kan ti mak mo ni chu tina ngai dan a chak chuaka chu tia lalpa thu le hlalak na berin a ngai dan a soita ka chuan ni kan tran pui ngai turani tin midang ho po chuan an lo thlop hal sapa chu tiang ani ta ka chuan lalpa chuan ole chu tianga kan du dan ten an tlan ta ka chuan kan pasal tha ka bunga hi kan tir mai don em ni tinan rona lal upa te po chuan in rem an tia tha an ti ni ti lan tir nan ni a thamai alom an lo ti cleara ka bunga le Lianvawra te chu an tum ai mai nan hlo tlinga sazuk la hi ka bungan azak do taka kapa hlo tlingin ti takin ni tlak ma chuan an sa chu an chan zawa kholam an pan dun thuaya lalpa le khon bol te chuan ka bungaram chuak lo ho hun chu hak hlel takin
an lo hoi to a zan ri ai hun mi re lai tak chuan khua chu an luta kap vunga te na chuan in ngatin an sa te chu an in sema lal sa chhia chu kap vunga nupui chuan khowa chaw-in lalin lam a pan pui ngal thuaya kap vunga nupui lo let le chuan a pasal chu lalin a hmu du thu a hril ta a Lianvawra po a sa nen chuan an in lam a pan ve ngala na thlen chuan a pa chu ku khar pa in ei rong a lo bol mek a a fapa saphur chunga luka lo lut chu lo belum lamin a phur te chu a lo hlan thlak sak thuaya Lianvawra chuan tui khur lam chu tui thol nen a pan ngala tuite a chawi nga chuan a pa pon sa chu a lo rep fel der to a zan ria chu an ei chhun zawm hala chaw an ei khama Lianvawra an kama thuah lai tak chuan kap vunga chu a lo lang hlol mai a sang lawma chuan lo bia in a pasal that zar an zo ngun zia le a lawmthu te chu a lo soi siam a kap vunga chuan ka pasang hei ka lo kal chan tak chu kan lalpa in khaw then om munpui lama a zana kal turin min timau mai sia munpui lam hian har satna engemaw an nei ni awmin lalin thu a donga Lianvawra hi min kalpui se ti in kalo bei sei top mai sin tina kal chan tak chu an soya sang lawma chuan tun tuta munpui lama kalangai chuan aman hmu thlak hle aniang Vawra hei uka pa hi izui ngai ani chu chutia Vawra te ikenga kal turai du te chuan a phur lutukang chu tin Lianvawra chu ain siam tir ngal zunga Lianvawra in siam zo chuan kap vunga te in lam chu an pan ta hala kap vunga chu a lo in siam fel diam to wang chuan a ip te pui le silai chu la in an chuak zui ta hala leng len ara khuan lai chuan pang pasal tha pahnih te chu an ko then om hun pui lam panin mai cher nen an kal chawa tunan kalna tur mun pui hian han soi angin har satna chu an tok tak nge nia panglal ai huna chu dotin an bum jok ni yang ti hrelo chuan mun pui lal pa tan chuna zanin Lianvawra le kap vunga chu an kal chaw mai ni var chiana chuan hun pui dai chu an thleng ta hlol maya chol khomong lovin khua chu an lut ngala lalin chu an pan ding ngal chara ma se mun pui khua chu an hriat dan nen chuan a bo ruak vel chu adang riawa hriat na an nei tlata ngai thawak lo chung chuan lalin chu an thleng ve mai boka kap vunga chuan thilfel hlela om tlatin a hria Lianvawra po chuan a hai hauh lo lalin chung chu thim vek ma se lal chung kwa te chu tu te ne mon ri grab ti hriat tak hian lalin chung atang chuan in sut fai hi an hreta kap vunga chuan zoi te hian khua kan lu dona mai cher kan ti thi kha chu kan van nei hle mai a tuna inlan mai lovin khoen kan hak jok don nia ati sa thom dim lutukin lal in pia lama chuan an pheidun ta dai an thlen chuan khua lan vek theina lai hmun rem laia a chawin chuta chuan khua chu an ngak var ta khua en chen viau hnu po chuan nula tui chawi le ina changa mei khuzam chuak tak ngial po hmu tur om ta hauh lo mai thilom dan chu an ring thiam hal maya mun pui khoin run an tok nge ni an ring ani tleman nga le hnu chuan in tina chang chuan tlangwa le pa ho an lo chuak sapa mundang pan mi lovin an vai mai chuan lalin tual an pan vek chuan Lianvawra te pahnih rin dan chu ati chiang hle ni in tina chang lo chuak te po kha mel ma ho vek an nia lalin tual an thlen kim hnu chuan lalin atang chuan samjial uluk tak mai a mel atang po a pasal that zia hriat hlia chuan dim bak sak lovin lal chal thanga chu a chhip sama thamin leika puya chuan a lo hnuk chuaka a hnuwa mi pahnin an lo zui boka chung mi pahnih te chuan hmeichhe awm nem zawk po dim map lovin lalnu le an fanu duat lai chu an lo hnuk chuak ve boka chung tual lai a ding tlangwal ho chuan lalpa lo hnuk chuak tu chu an hlawin an za hle ti chu lo en thlakar tu te pahnih chuan an hmel atangin an chiar theini chu pa an ho tu pa ni hmel ber chuan vin zet hian lal chal thanga chu a tong khum bora a thu soya chuan kap vunga hming chu a ringun hle nge ni ukap tin nge mak an lak don tin Lianvawra chuan kap vunga chu an besar sara kap vunga chuan an tam maya kan pahnih chauh tan chuan chetlak chi ni lawang tin a lo changa ma se Lianvawra ero chu
chung mi sual ho chet dan chuan a ngenga chhun hle to ni mi sual zinga an ho tu ber ni awm a lang chuan engemaw soihnu chuan tual lai mi te chuan in tinami om chu an khalh chhuaka lal tuala chuan an khalh khawm ta veka mipui te chu an por hlomin an rila tram hmel hle hlom mai a chung te hlei chuan Lianvawra chu ril runa takin a siam ani an thu soi vel an ngai thlak atang chuan kap vunga chu tha a alu lak han du hle ti a hriat theia chu mi pialama chuan khoi khuwa nge an ni a an ho tu chu tu nge ni ti po an hre chiang thei to ni sam tlang khuwa ni in an ho tu chu tu dang ni lovin rem linga ni kap vunga po an mi du ber ani wang chuan a thinarim hle to a an ho tu rem linga chu malbei a chak zek to maya lal tual chu an hnai thla hret zela ni po van lai zola aum lur to a rem linga chuan lal fanu dom hlira khat le ba sam sei hiang mai chu I ti hriat zet hian amel rang vela lal fanu chu aduam bokani eng ko soi set lovin lal fanu chu a phi tho lopa in chunga pomlu atum tamai lal fanu la chu chan tu bei sei takin a chap hom maya rak chula tuma reng in chan tumin bei ngam anom silo lal fanu tang ve tlat chu remlinga chuna maya beng ri chor maya chuta zet zong Lianvawra thinina tur thei tangang lo mai nula kha thlaro ani lo chuan ilu kha ka kap dar vekang chang fel fokati ri chuan remlinga meiche rop mel ten om tak chu ati dang lam chiang kher mai remlinga melin thlak chu adur thakhai khai ngei mai on hriat na lam chu remlinga chau ni lo a chu hroi tlangwal somnga zet te chuan phok tak hian an enrual thupa an thilwa mu chuan a thente phei chu an nui ati zalet ling zoka Lianvawra tlangwal no pan mel tak mai doldang lampang a san dan po pawan tlang chen vela sang hangai no bei takin lalin sir khiang upato tak buk hnuaya silai keng ko wa a an pasal tha rem linga tin lai chu ni Lianvawra chuan thi du lo chuan meiche om nem le chaklo zo kha thla hal ro ati chang le fak maya remlinga chuan tham lo tak maya then sung chungin a meiche ku lai lal fanu fak moi chu a thla riaya chu tlangwal a thil ti tum lo ti boi tu chu wala isilai ken lai po kha a man dani thiam ve renga moni le tham lo tak hian a lo ti ela Lianvawra na chan le ma chuan a hnunga tang chuan kap vunga lo langin silaya tin kwal pa chuan nang mitlak tlai lo kha ngoi chip chamro ani lo choni lu kha ka kap dar vekang ti in halo chan khala chuta chet zong rem linga po angenga chhun ve hle ti a mela a hriat thei hle maya a chempu chula chuakin Lianvawra te ma chon zong chuan leika pui tang chuan a zuang thla chaka mi pa chu I hanin ma choni la tina tong ve chara kap vunga lain lo be chak na samai I ho te hian I thi nuwa min beiron lawang ti kan hrelei nem ti in an fin khal zeya remlinga chuan tuma hian kudan thlak lawang cheu min hne phot chuan ti nei tiam hala kap vunga nen chuan in bei turin anin ring dun to hlea ma se Lianvawra chuan kap vunga chu lo khalin remlinga chu a ma chon ta zoka kap vunga chuan Lianvawra so pa so chu ka chan pual ani loin rol du su khai ti in khal lui tum ngiala ma se Lianvawra chuan ukap nang chu u zok inia nau pang zok om line u te chu han chengai love alo ti ve tlata wang chuan ti lui lovin asilai nen chuan kap vunga chuan alo veng ta zoka remlinga chuan tham lo tak hian nau pang be nan ka chem hi ka uye ti na chem chu tham lo ti hriat takin lei chara chuan a the thla Lianvawra chuan engma soi lovin a chem pui chu a the thla ve ngal mia chuta chuan remlinga chu a thina rim zual te deuh mai kapot som don khop mai che ti long chungin a ma ding Lianvawra chu a bo phei ngala Lianvawra la a tha za to vei nen tim lo lutukin a lo ma chon mia remlinga chuan a ban le lam chu a vai phei fuwa Lianvawra chuan lo bum zawin anak nema tak chuan a lo hnek ta pop mai le remlinga po a then sunga na po ti mel lo tak hian mengdur khui chungin Lianvawra chu a bo le ta Lianvawra tran hun phet pal chu lo in siam rem man lovin
abeka tak chuan remlinga kutum hrol zet chuan a fu ri chor mai anna boka niang Lianvawra chu atlu khului maya ma se rang taka tho chuak ngalin a mela thin rimna rap thlak tak lang chuak chung chuan ama kut thlak tu chu a ma chhon le ngala chuta tak chuan ani chulai vela ho mak ti na chu a thlen tak ni Lianvawra lu chunga chuan sara zam kal maya mipui nu naw a ma ding remlinga ngei po ati khur ta chu ni mit khap mi lovin remlinga chu a pan pheya remlinga chuan mak ati in atiril chu a khur ti po hai lo na sa ma se in nu do le nan pheng phele pa khuwa tlai zauta ani ang ni turin alo ma chhon ve mi mai ani chutian in sual lai chu lalfanu fak moi chuan mit khap lek lovin alo thlir renga tun ma angai to na le a chhia le thahriat na poin ala ngai tu alo le ala ton ngai lo zun chu Lianvawra che zia a mel le a pian te chuan a phur tir ta ani ber mai aum na tang chuan in pet fan chungin alo in hum ru na sa ve hle a Lianvawra na ma a mi SulhnuNunhlui rong lutuk di mi alova anek sia chu alo thli renga tuman khodang hoiza yan rel theilo remlinga hote hlei chuan an endu zoka moti tur khopin an thlir na sa Lianvawran remlinga ban lo vai phei chu lo bumin di mi lovin abeka alo nek ri chor maya she sate ma se remlinga chu tual chara chuan atu zoi ngal noka amit le thil dang chu mengin che thei ma se ama Lianvawra ma chhon le tur chuan a tho chuak thei der to lo chuta zet zong hun pui khomi le sa ama loka ral chitna le an mel ma te mit mei veng renga lawin se ru fan ho po chuan an ho hlua ta Lianvawra chu in siam rem dewin tunge lo pen chuak le don ti in mel ma ho chu amel kwal hloma tuma rengin chan chu soilo amit takalo en ngam le che son ngam anom to lo wani remlinga ho te chuan engma thil poilu tuk an lo khoi lo wang chuan Lianvawra chuan in kholam pan nga lula voi khat ma mun puilam hoi hian in lo pen chuak to turani lo chu tiang ni lova in lo let le ni chuan kan pasal thaten an chuak to lo wang cheu ti in sam tlang wal rol ho chu ho ngal turin atia chung ho po chuan thu oi takin an ho tu pa leichara tlubal nuai chu boy somin chonu hera chuan arangin mun pui khuwa chu an chua san ngala mun pui khuwa lal lian khu ma chu halom em maya chu tiang bokin mi pui nu naw te chu an lom hle a Lianvawra te panhi chu an ngaihhlu em a lal lian khu ma chuan Lianvawra le kap bunga chu aina hroi lutin a khon bol te po chuan an zui lut ngal thama lian khu ma chuan tlang au pa chu rapui chung sanga azu tui ber mai lak thak tirin choi moina no pui adom tira chuti lai po chuan lalfanu fak moi chuan anu tang belin Lianvawra chevel reng chu mitlalek lo hian alo thlir vonga Lianvawra po chuan amit sira melin lalfanu duamna zong pumbil tu ni oma moi chung chuang chu amel le zeu thina chutia amel phei le lai tak chuan fak moi mit nen chuan amit chu ain tok ta chia mai le anin mel dan le an mel vela tang chuan an bula thu ve reng pasal tha ka bunga chuan alo hai bi khau lo mai chutia anin en reng lai chuan lal lian khu ma chuan Lianvawra chu alo ko reng ni in lal paina ko ti abula upa ho lo hok zau chuan a hriat tir ve chawani Lianvawra chu azak ruang reng hlea ma se za na chu tilang lovin thatak chuan lalpa zo na le fakna o chu changin adong song zela lalpa chuan tlang au pa hne na chuan naktu ka tu ma ram chuak lawa omni kham turani kasial pachal ngei mai hian roi ro pui tak kan thenga in ti hlimna ro pui tak kan nei turani ti in tlang au tir lawa chu mi zan chuan Lianvawra le ka bunga chuan fakna andong na sa hle maya anin thlashong zok hialani zana chuan zolbu ka riakin atuka tuk thuan chu lalina an eya Lianvawra le fak moi po anin beve zeu chana atu zok po ngai zok la nei ngai lo le hetiang lam boi pui ngai lo an nia an zeilo dunin an lai dun thei hle maya chu tak chuan ka bunga nui chu ati za em thungani Lianvawra chuan ka bunga bula chuan ukap nang chuan kom dana tang hian fak moi hi ka du zia i senge yanga
ani pon min hovak bik lovin ka hria ma se ni chu lalfanu te ni wangin kei belwala wal ve mai hi chu min du ve ka ring chi si lo eng tin nge mo ka tiang le ka du tak tak ni in ka hreber to ti in om dan vel le ati dan tur vel chu an zota ma se kap wungala pafiam thu du ti taka alo uang le zeu thin vei nen an nui dun le ringot thina chonu hera chuan nula le tlangwal Peter le putar naupang chenin lalpa ruai buat sei chu tuiti takin an ei howa pa hola zubel bula thubor lain kai phel pholin lan sale ruai thina chumi rinuai noi kara chuan Lianvawra le lalfanu duam lutuk chu in serialin an thuduna kap vunga ve thung chu lalpa le upaho nen chuan engema soin an ti howa khua po hathim ruai to a thleng rui noya chuan lipui ban ngengin Lianvawra le fakmoi chu an thudun riala fakmoi chu tongma sa tangin Lianvawra nimin kha kan khua le tui min chana wang pon lawmthu po kala hril lo chia kalom tak takani a han tia engma ti ka nei hleinem a chula wang le ka van nei wang mai chawani e ti in a chang thei hrama engemon soihnu chuan bia thu din hlan lo chuan zan chu an hmang liam dun ta atuk khua lo war chuan Lianvawra le kap vunga te chuan an tumangin an kholam pan zai an rel lo tul ta Lianvawra chuan alunga leng lok rum ten in hrevela fakmoi la in phur lo le Lianvawra te ho tur chu ui tak chungin an thomhno vel chu abuat sai sak ve boka Lianvawra chuan chutia aril ru le ngai tuana zong lalfanu fakmoin ani tak tlata wang chuan adu thu po hril lova an khua pan san chu a hu phurin a in thiam lo hlea an kaldona chuan khotlangin kot chhuat thleng an thla lalpa te le mipui te chuan an chi bai liama fakmoin Lianvawra chi bai don taka chuan in sum harati ngei mai fakmoi chuan tluang takin in kalanga tluang takin in thleng don nia itel lo chuan kan wang khua hi angui ruai don ani hi ati thop ta sap mai le mitui parol kuang chunga soini boka Lianvawra point tur har hati ngei mai fakmoi chu ti hian a chang let ve ngala tel lova kan run loi ka zuam lo ka du cheni atia an kaliam nu thleng chuan mun pui mi pui te chuan an thlir zui vonga lalfanu chuan Lianvawran itel lova kan run loi ka zuam lo ka du che ti thu a soi chu a benga arik non tir tluka a hriat tham lek hian walmoi keipon ka du che ati sapa an kholam pan chuan a let ve ta tikhan tuna tan chuanin kan du tok le photanga video dang min lo chan sak le theu don nia ngai thlatu zong te hun man nuam le vek ule